bio chuan chhawna tur an zawrhna lamah bloodstone ni awm tak chu hmuhin an awmna hmun chu Diju Cave ani nge an ring. Bio chuan tui chhunga a mitle tak chu a zu nema an pahnih chuan pukhura an tlata daih tichuan chulai hmun chu enkualin ruhro pakhat hi an va hmu a. Bio chuan Diju Cave ani ngei thu a hrila ruhro chu va khawin tur chi khat chuan rawn luh chilh tum mahse rang takin a lo ti bo nghal vat. Bio chuan he ruhro hi kumzariat kalta ami Lianzu Sek Master Black Heart Elder ani thu le helai hmunah hian ro hlu tam tak awm thu a hril. Ziofan chu chhuatah chuan tluthutin bio pon ava buaipui ve nghal vata. Ziofan chu a chauh tu em awangin khawsik sang tak a lo nei a tawng vaihna lamah nu leh pa nei tawh lo thu le a that tu devil pawh a thah ve ngei tur thu a sawi chhuak a. Lu te pawh lo lang ve le in Ziofan chu ni thum lai mei an lo zawng tawh a. Midang ho chuan sek lamah kir leh mei chu tha in an hria. Lu ero in chuti maya Ziofan ama chawa awm tur chu kalsan a tum mi a lo thung. Ziofan pawh zi awm lam lo pan tawh in ei turte an dap kual nghal a. Ruhro lu chhuata let reng chu hung tha in an piah chuan kawng a rawn in hawng hlawl mai. Chhuahna kawng mawti in rang takin an lut. A chhungah chuan bangah thu te lo in ziakin milim pahnih Wisdom King le Holy Mother te chu an va hmu a. Bio chu tawngtain engemaw dil zui nghal. A hmun hma te chu enkualin bio chuan drawer pakhat hon a tum lai chuan black smoke in a rawn bei thut. Mahse Ziofan te chuan an lo awlsam ngang mai. Tichuan drawer chu hawngin a chhungah chuan hehuan bel chu a lo awm a. Bio chuan a neitu jinling chanchin te chu hrilin mahse chulai hmuna a lo awm teh daih chu mak a ti hle. Zataka a rawn nui chhuakin bio chuan jinling le Black Heart Elder te chu an in ngai zawng ti a hre thiam ta a. Ziofan chuan banga thu in ziak chu khawin spiritual henin a rawn bei. Mahse Ziofan a hmawlh chuan a lo do le thei hlohh mai. Banga thu in ziak te chu rawn in thlakin bio chuan an lekha thianghlim ami ani thu a hrila. Lu te pawh sek lamah lo let tawh in a lung a peleng vong vong hle. A hmuh nawmin ti vong vong bawk amaw. Khawngah in video hi min lo like sak lok ula. Ziofan te pawh ni tam tak chhung engmah eilova an awm tawh awangin an chau tawh hle mai. Bio chuan chemte rawn pe in min thatla ka taksa te hi ei turin siam ro ati chuan Ziofan chuan thinrim takin a awmna bulah chuan chemte chu ava vit bura. Bio chuan lungche takin kumruk mi ka nih lain kanu nen kapi puk pakhata awm chu kan va tlaw a. Tianin temple ami puitiam pakhat chuan kan awmna puk chu rawn kharin kapa min rawn chan chhuah hun kan lo nghak a. Kapi pon rei a daih ta bik lo. Kanu chuan a taksa them te chu hlep thla in min ei tir thin. Kanu pawh chuan min boral san ve a. Ni tam tak kan awm hnuah kapa pawh lo lang ve in kanu le kapi ruang a hmu awang chuan min thatang tih ka hlau hle. Bio chuan a sawi chhun zawm thei te lo. Ziofan chuan a rawn hnem ve nghal vata. Rei tak an tan hnuah bio chu tawngtai le in a thisen chu hlan a tuma. Ziofan chuan rawn dan a tumna lamah an kut chu in zein an thisen chu chhuatah chuan a far a. Chhuat chu rawn eng vekin kil khata hehuan bel dahna tur ni awm tak an hmuah chuan da in pawn lam chhuah theihna kawng chu a rawn in hawng a. Rang taka tlan chhuakin an hlim dun kher mai. Zan lamah sahmui tui hmel zet chu ein
biwa pon ziofan chu mangai na lipui thuk taka chen pui achak chho tran hle atuka biwa chuan ziofan kul zet mai thu chu achan awazo chuan puk chunga abuai pui awanga lom thu soin rul let ve nge adu bok biwa chuan rimchanga la in an sek zom ve tur chuan soma ziofan ngai dana pel tatlat mani sek ve ve chu dik jok le tha jok an ni thu chuan in hialin biwa chuan thinrim zetin akal san ta dei lupon ziofan chu angai to na atang thai bo har sa ti em awang chuan a training na po rilru ape thei tatlat lo ziofan eroin lingar chi alo ngai to mi pakhat a hming wan ren wang chuan ron komin wan chuan ziofan man ruwa chu ale khabu a chiar pakhat atanga a hriat thu le demon lam kai hnoi ani thu te ron thrila wang chuan soizelin black heart elder puk chunga aru ro mu ta kha nen pon inzom na nein evil thil ti theina sang tak anei bok ati chuan ziofan chuan demon kai hnoi thil adu lo awangin engma chutiang ani lo thu in a changa wanin akal san hnuwa ziofan chuan demon hlo om tak po lo ni se ka control thei tur ani ti in ein fui phur chop ta a wan chuan anaw te jinga mi pakhat chu uluk taka ziofan lo en thachun zom tura hrilin an sek zom tir ve nge chu a thil tumber alo ni wan hi biaw pa du tak le demon sek leader alo ni reng mai biaw chu an sek lama kir turin hril ma se anu huan le apang par ngai nat ber wanin ati chiat vek awang chuan an sek lama kir chu a hre hle wan pon a thil ti kha anu a hriat chhuah tir zel awang le alung len thin em awang ani thu hrilin anu pangpar ngai nat ber alakol that reng chu a hmuh a biwa pon apa chungai damin seklama kir chu atum ta a wanin ziofan chanchin te hril chhun zomin a hmolh chuan nakin loka thisen amamo reng to don awangin kan sek hi alaron zom ve nge yang ati chuan biwa po alom rule kher mai apa hnena rang takin hruai haw ve nge turin angen ve ngal bok ziofan chu khopakhata lutin borta notice awa chiara chuan three tail fox lo om tak an kho che vela om ti chu a hreta a abula putar pakhat chuan kyungyun sek atanga lokal ani thu lo soin ziofan chuan chutia alo hrengal chat chu mak ati hle putar chuan maktivak du su itet laya i buaina to zong zong po ka hrevek ati chuan ziofan chuan atet lai chungchang soi chuak lo hram tur chuan angena putar pa chuan hun khir tak aton mek thu te soin amahuna po fim hur hle tura ati chuan ziofan chuan kalsan mai atum jingang sek master dali churon lang ve in khomi te hnena three tail fox chu atha nge tur thu te alo tlang au pui na samai putar pa chuan vabiak atum chu lo ngai sak du lovin ziofan chu avapan hnaya kyungyun sek lam ami ani ti a hriat chuan three tail fox be turin a som ve ngala ziofan pon lo pom ve ngal ma se putar chuan chiang taka in ngai tu turin a ron ti ma se thuk na so son chu atum bik lo ziofan le dali chuan an kalsan ta a